Pasaltha Mukthanga Mukpawnga bung hnihna ziaktu Mafaka Khiangte insawisel mai lovin engtik lai pawhin inthurawn te ka dawng thei reng a nia. Ni a liam ve zel a, lo lam tul zual nun an pakai chho ta. Nitin mai hian Mukthanga te thian dun pawh Pasaltha Kapkima te lo lamah liam ve zak zak zelin engkim tun atang hian an hmachhawn a tul. Kan ei tur te hi amah mai a lo awm a ni ngawt lova. Rim taka kan thawh chhuah a nih an hmuh a an tawn chuan mithat che lak tlak loh Chhungte thawh chhuah sa a, par chhuah mai mihring belh chian dawl lo bak an ni dawn lo tlat titu Pasal tha Kapkima chuan a hrualna rem rem bawk a, a fanute phei chuan an lainat deuh thin chu ni. Ka ti duh dah a ni lova, an puitlin nan zirtirna ka pe mai zawk a ni tiin pa ber erawh a ri lan zel. Lal fapa lah ni se a fip tang tawh a, zan lam a nih hi chuan a tir lam phei kha chuan leng chhuak peih an awm ngai lo. Chaw an bar fel awr a, tui tak mai hian an mu nghal bawrh bawrh zel a ni. A fapa a lainat thu a han sawi lah hian Lalpa ber hian mai mai a, kan pasal tha hrual len turin a kutah zalenna kan pe tawh a, a thianpa chhan ngai leh puih ngaia a sei len ka remti teuh lo ti hmakin Lalnu tan pawh sawi nawn leh ngamna chi a ni tawh lo. Furpui nun te hmang chho a, favang awl len an kai ta erawh nuam an va ti haih haih tak em. Nikhat chu pasal tha Kapkima pum nuam tawk lo chuan Taia in thian dunin kan sangha man hual te kha zuk en teh u tiin a tur ta pek a, an chin a hriat duh vang a ni pakhat bawk. Mukthanga te pahnih lah an phur nasa. Fei tak tak huma chem ak thlapin chawfun lian tawk tak nen an chhuak ta vak vak a. Chawhma chan ve zet kal Pukula tlak lui an tih mai lam hawi a liam par parin tawng an inchuh kawng tluan a ni ber e. An tum lui te an zuk thleng ta chu an sangha man tumna chu tui a lo la tam hle chu niin han thlir hran dan vel la thiam hek lo. Umm, man tum ang tia kut lawng ho mai a, an beih chawhma thak pawn nghate lu bawk pakhat pawh la man hek lo. Mukthanga chuan chak ai pakhat a man chu han lek va va in, Umm, Saia, chak ai khawrh zawk mai ang. Sangha zawng tia beidawng derin chaw an fak puar te te a, chak ai an khawrh ta ngat ngat a. Khawchin lam ngaihtuah vak lova lui dung chu zawh ngar ngarin chak ai zawng an man tha ngang mai. An duh tawk an ngah meuh chuan a hma atang daih tawh a thawm siam a rengtu pasal tha Kapkima pawh a ruk te hian a nui var var reng tawh a. Ni, Mukthanga te thian dun kha fimkhur taka zui ve nghalin hlim taka an tal vel karah an hlauh theih tur awm thawm a chhuah thin. Thawm awmna apiang mai melh zawk zel an ni nang a, an buai phah loh zia leh sai hliran lo thawm ve mai mai teh se. Ka pa Kapkiman thawm ai chuan a tak ngei a hlauhawm zawk ngai. Thawm avanga tlan chhe duai duai parawn tlak an awm lo a tih kha ti hmakin tih thaih kual velin awmzia a nei tlat lo. Hmun zawl rem laiah chawlin hawh tawrh chheli zir ang. Chak ai hi incheh tir ila Tunge tuar rei thei zawk tiin Mukthangan a rawt ta rep mai. Saihlira a ner nak a, a ngam lo bik nih duh hek lo. Chak ai lian tha fe mai pahnih chu han phawrh chhuakin, Khawi laiah nge kan incheh tir ang tiin an inmelh ren rawn phawt a. Kan kutah chuan cheh tir lo ang, a nat reiin chawbar a buaithlak. Dula aw tiin Saihlira zawk chuan a rawt ve ta mauh mai. Au chhuah miah loh tur tia an chak ai ken lai ve ve chu an dul nem zawnah lekin rei a ni lo Saihlira a mar zawt a. Umm, a chep tiin a sen nghal awp awp bawk. Mukthanga a va en chu a lo inhum ruh ngat ngat tawh. Pasaltha Kapkima nuihza lutuk pawh a inhup deuh chawt a ni. An han tal deuh chu chak ai lah chuan a uar tulh tulh bawk. A na lo, a na lo tia inmelhin an mittui a hnam par tawh. Nakinah zawng Saihlira chuan, Chak ai hi an hah tawh ang, duh tawk mai ang, a ti ta hlawl a. Pawh phelh mai an han tum chu an lo la hah lo tia au vak vakin an dul vun a fan tawk tawk bawk. Mukthanga a rum dat a, chak ai khai nawlhin a bawppui erawh a dulah a la tang va va thung. Saia tih pah a Saia cheptu an phih thlak sak ve chiah chu a ṭe ṭhat mai. A la chep a la nung a niang ti a beidun fat fatin a tawpah zawng dulvun pilh thi sar sar hian an la thla thei ta hram a. A va chep nat thei ve le ti a nui ho chunga tui vat vatin Tih nawn leh kher a tulna ka hre lo tiin Saihlira a tum deuh hmak bawk. Khawnge kan khaw lam ni ta ang tia Mukthang aw chhuak chuan a ti harh ta. An harh hawi vel a, kal ngaihna an hre tawh lo. An in en a, Umm, let leh tawp ila. Tichuan kawng kha kan pawh mai dawn alawm. Tiin Saia bawk chuan aw a han nei chu Mukthang chuan tihian ngil deuhin phei tawp ang. Kawng kha kan pawh awm e mai a. Pasal tha in kawng an bo ngai lo a han ti chu a dik chiah tiin an vang tan phei ta pawp mai. Ni tlak dawn ruaiah kawng ruh pangai pawh hlawlin khaw lam nia an hriatah an inhnial leh fe hnu chuan Saihlira'n heti zawng hian kan kal a, kan hnung lam khaw lam tihna tia inher thatin ke a han pen a, a ti fuh tlat. Nakin deuhah zawng an lui zawh hnar lam ngei chu an pawh leh ta. Mukthang chuan, Hei hi kan lui zawh kha a nih reng khu. Khu khulaia thing ding atang khuan ka hre thei. Lo zawh chho zel ta ila tah hian kan chhuak dawn tihna a han ti chu. Saia chuan thlek ve vang vangin, Ti rawh, i zawh thla leh chhin ngat teh ang. Pasal tha in fiah zel tur a tih kha a ti leh ta. An mahni bih reng tu pasal tha kap kima a ner sak sak a ni. Anni pahnih lah phur tak mai hian an la liam vut zui. Nakinah zawng an chak ai incheh tirna rai kha pawh leh hlawlin fing an va inti dun tak em. Kawr bawk chu zawh chho leh ngat ngatin satel lian fu mai hi Mukthanga chuan a hmu fuh nawlh mai. Ehe, satel tia han hnaihin Saia, ka pa in satel hnung vuana malsawmna dil hi a tha ti lo kal rawh a han ti chu Saia lah in a awi ve leh tlat tawh. Satel vuana malsawmna dila an han bei vel zet zawng an va urh sun dun tak em. Saihliran Nang anga tuan muang lo turin mal min sawm la, nang anga kawr sak tak neih ka duh a han ti erawh Mukthanga a nui chhuak tep a ni. Umm tia tho tharin ni a liam fel tawh bawk nen chak takin khaw lam an pan ta nal nal a. Khua an kai meuh chuan zanriah bar a hun fe tawh a ni. Phur tak maia pasaltha Kapkima hmaah an chakai hawn phawrhin sangha chu hei chiah hi ti a, lungno sangha ang taka Saihlira thel an han phawrh chu an va hlimpui si em. Saihlira ka han thlah ange ti a, phur tak maia Mukthanga pawh Saia zui a liam ve nghal vatin kawtkai atang chuan a rawn kir leh mai bawk a. Chak ai thar lam tak nen zanriah te an bar mek lai chuan Saihlira a rawn lawr leh der tawh. Muka, mukbawng tih a rawn au lutin mikhual kan nei ania an hmel chhe rapthlak a rawn ti ta leng leng mai. A ni maw ka hmu ve duh tih leh khap hman miah lova Mukthanga chu tlan chhuak derin Saihlira zawk chuan a um nghal vat bawk. Reilotea lal inkai dan danin Tapkianga Kualpui Lalfapa chuan a vaibel hi a lo pak vei talh talh a. Saihlira leh Mukthanga inzui lut chuan hnai fe maiah hian an va dinchilh ta. Saia, hei hi em ni in mikhual chu? A mut a va chhuah hmel em em, a meng kaw tawk tawk a nih hi tiin Mukthanga'n aw chhuah ta mai. Saihlira chuan, Aw, a ni kha, a men dan kha armawnga ang tiraw? A sawi zo hman tawk. Lalnu chuan rang lutuk hian a pawt sawn nghal dawr dawr a. Lal fanu te lah chhuat lam an bih uluk nasa tawh mai. An nuih za lutuk insum chu an nak bawr te a na vek thei tlat. Lei ka pui lamah Enge a nia lawm, a meng tha duh lo e. A chak ai bawp khel lai phei kha chu a meng dere vek mawle. A na tiin Saia a ri lawng lawng bawk. Lalpa ber a insum zo ta lo, a nui phuh ta huk mai. A zah zelah a aw thianin Ka hri tlang dawn em mawni chu le aw a han ti vel chu an khual lal fapa ber chu a rawn nui chhuak ta. Ka meng zim ve bawk a ni a rawn ti ta chu insum thei an awm tawh lo. Za em em mai hian an nui ta tlawr tlawr a. Kualpui lal fapa erawh a ruk tak chuan a nuih a za hauh lo. Saihlira te pahnih chu han piai nawk nawk a va chak tak em. Lal fanu te beisei ru deuh a kai an nih vei nen. Lal fanu te lah chu a nuih za za ah an tang bawk si. Beisei a bo hle hian a hre bawk nen. Ka mit zim vanga min nuih zattu chuan mit zau chu zawng mawlh rawh se ti rilru chung zelin Khawi nge Zawlbuk lam te kan zuk kai ve nge tiin a tho chhuak ta thuai a. Saihlira leh Mukthanga erawh Zawlbuk tual lam lo thleng thla leh daih tawhin Mukthanga pek chuan, Val upa, Saia ten mikhual meng tha peih lo tawk an nei ti hian a meng tiin Kualpui Lalfapa men dan a lo zir leh zawr zawr tawh a. A khai ti a nui tha tha hlawmin khual val te an rawn hnai tan mek tih an hmu bawk nen Muka te chu zir tawh lo tur chuan an han ti ngawt a. Saihlira pek chuan a chak ai bawp khel hmel in hmu ve lo nih kha a la ti zui hram bawk. Nakin deuhah zawng khual val te pawh rawn lawr tham thamin Zawlbuk tuala Mukthanga te thian dun lo awm leh kawk tawh. Kualpui Lal fapa in a han hmu chu a insum zo lo hman thelh a ni. Han ben hlak zawng a chak thlu ngang mai. E khai, mikhualpa, Zawlbuk in rawn kai dawn elaw? Kan buan chak in hne ngem aw? U Luaia chu a chak teh mai nia aw tiin Saihlira a lo ri vei lang lang a. Ngeiawm zet hian a nui sawng leh nghal. Lal fapa Sangkima chuan a melh pawh melh duh lo hian, I tawng thei zet zet mang e a han ti hluk a. Tawng theih loh hi lawm hlawhawm tiin Mukthanga a rawn ri leh ta dat mai. Tlangvalte nui nghal hakin E khai, Lal fapa ngawihsan rawh u. In hnial hneh chuang lo ang. Kan mi pawng pahnih an nih hi tiin aw an lo nei sawk sawk a. Hetianga Saihlira ten ze ngei awm tak an chhuah hian chhan leh vang a nei tlat. Khatia Saihlira hawng ta kha a chhungten an lo lawm nasa in a thil hawn lah an lo phulpui hlut ngei a. Mikhual i ni maw? tia Saihlira'n zawhna a chhang lo phawt. Chutah Sangkima mitmenga a farnu te it hmel lutuka a melh vel kha a hmu leh bawk nen bakah a hmel chu a ngei chi a ni ve hrim hrim bawk. Mihringah hian hmuh phat a hmel ngei chi hmel cheng hnih ba hi an awm ve hrim hrim bawk a ni. Nui lui tih hriat taka Zawlbuk chu kai zui nghal hal halin an buan chak ve ber lah tlangval ten an lo phawi zawk zawk mai si nen Kualpui lam zawng an hawi sang hlei thei lo chu ni e. Pasal tha Kapkima inah Saia te mikhualpa men dan Tia Mukthanga'n a han zir vel leh Saia'n a lo zir sek bawk nen inleng tur rawn chuangkai te pawh an rawn khi lut thaw thaw hlawm a, Kualpui lam mite pawh an beidawng haw der chu a ni e. Hun leh ni a liam ve zel a. Mukthanga pawh Saichhuah khuaah chuan thlasik tum thum lai mai a khawsa ve ta reng mai. Mipa naupang danglam tak a nihna chu vawi te khat mah a chhungte hi a la lam rik miah loh mai bakah khaw lama hawn a chak thu pawh a sawi ri ngai hauh lo. Saihlira nen ngat la inzui chawtin chawlh awm mumal lova zirtirna dawng kum tluan thak thak an nihna chuan nasa taka hmasawnna neih tirin an hmanraw hum hnuhnun apiang mai hi an hmang thiam ber emaw tih tur khawp hian chem, fei, thal leh silai chen mai chuan an lek hnehsawh em em vek tawh a. Khawmite erawh chuan an theihna tak tak hi an la hmu lem lo. A chhan bulpui ber pawh an sual awm tawk mite hian an cho ngam miau loh vang a ni. A tak leh a mei ang maia inkawp chawt an ni nen. Tum khat pawh vak vela leh Saihlira chu an sava vehnaah an thu a inbat sual ta tlat mai. Kum lama u zawk vak vela lah chuan a hlau lo nasa. Saihlira lah in a cho hian a cho zek zek bawk. I ngam leh mi khawih la, Lal fapa ka nihna ka dah tha ang. Ka pa hnen a thleng hauh lo ang tiin a cho ta mai a. A aia nau zawk zawng vak vela chuan a lo hlau lo nasa. An inpawm chilh chu a ni der mai. Mukthanga pawn a sava channa lam atang chuan an au that that thawm leh an infuih thawm a rawn hre ta ngei a. Chak lutuk tak maia rawn tlan thla pawt pawtin Saihlira a hnuai zawkah a lo awm kher kher nen a ding chat a. A sairaw kherh kuai kul pawpin saihlum an chhuah fur mai zawng. Vak vela bekah tak ri sawkin Saihlum a darh rual rual chuan a hlawm tawp bawk. In beih rawn a ni maw? tih leh chulai hmuna awm zawng zawng te chu a rawn vai hma a, a rawn perh ta pawp pawp mai. Na tak tuara ṭe teng tung chunga an tlan darh vek hnu chuan vak vela let reng chu phuar hlawm te tein awi tlan di hmunah chuan an nawr lum ta pek alawm le. Van neih thlak takin thing lian deuh maiin a lo dang zawk mai pawh a. Ni lo seng zawng an thlang fe mai khamah chuan a liam nge ngei ang. Ka zuk lum leh zawk ange aw ti a, Mukthanga kal leh tum erawh Saihlira chuan a tawk e. A tap ring tawh e mai tiin a dang ta mai zawk pawh a. Ni lo seng zawng lum hlum tir thak a tum deuh tlat a ni. An thu chu thup tak tak theih ni hek lo le. Chuta tang phei chuan a tuamah hian tihbuai tinah an tin ta vak lo ni hian a lang. Ni a liam ve zel a, Mukthanga te pahnih pawh a ngeng rual tawk tak tak lo ni chho tawhin an rawl pawh a pawr deuh huar tawh a. An rilru phei chu a tlangval chho tawhin an rualpui hmeichhia te phei chu an chhaih deuh zar zar reng tawh. An hmel a tha dun vang si nen nula puitling tak te hian an ngaizawng hlawm riau lehnghal. Nula riam rual ni chiah lo ta chu an rualpui te zingah pawh tal dam duh lo hian kawt chhuah lamah hian zan lam hun hman an ching chho ta riau a. Zan khat chu ngawi renga an thut dun ran lai hian an beisei loh lutuk thil an tawng ta tlat mai. Hei, nangni pahnih kha eng vanga min zui ru a, min bihthlak tum nge in nih tih thawm a rawn chhuak ta thut mai. Mukthanga leh Saihlira pawh an phu ve dawr a ni. Rang taka ding dun auhin anmahni rawn dinchilh nghaltu an khaw pathlawi Rihuma chu melh he haw in Saihlira chuan Ngawt ngawt che chuan in awm tih pawh kan hriat loh chu a han ti ve al a. Rihuma chuan, A, min la chhang ngam ka ti. Min zui ru ka hre vek. Naupang nghal lutuk. Lal fapa i nih vang hian i kawl hrawng lutuk. Min bih zui turin tunge i nih? Nang pawh kha khual naupang mai mai haw rawh u. Haw nal nal rawh u, a han ti zui leh tun tun chu Mukthanga chuan nuihpui sukin ngawi reng hian a thu ta hmak mai. Saihlira a rum dat a, a thu zui ve nghal hmiah bawk. Rihuma chu tum dutin, Ehehe, min va zah pah lo sak sak ve tih leh. Kut thlak mai tum hian a rawn hnaih leh zual ta. Mukthanga chuan, Ka pu, duh tawk teh. Kan bih thla dawn lo che u mai ni lovin, in awm tih pawh kan hre lo tak tak a ni. Thla eng lawma va thu fal ve mai kan ni e. Dawt a min puh kha duh tawk tawh la, min kalsan zawk teh u i ti mak e mai. Fel fak hian a han ti leh chu. Khang langa ti tuarin Mukthanga bek zawnah tak chuan Rihuma chuan a rawn tlawh ta mai. Mukthanga lah chuan mit khap map lova lo melhin rang lutuk hian a lo thle zauh a. Rihuma chuan tlawh thelh zawtin a pen pawk a, a chawn bawr chu Mukthanga darah a va innghat zui dawt bawk. Saihlira a ek that lai chuan Mukthanga chuan din chhuah zawk pah hian Rihuma ke chu a chawi ta ngheng mai a, pathlawi zang hang Rihuma a ek tuar a, a thal zui chiang ta e. Kan pa rual i ni a, kan khawih zui lo ang che. Duh tawk teh tia Mukthanga thu leh chiah chu Rihuma chuan Nau chahai tih leh rawn bawh a rual leh ta tlat. Chutah zawng mi pawng pahnih thinchhiatna a lo chhuak chiang ta. I duh tak tak a ni maw tih leh khawih an han rual ta tak tak alawm le. Rihuma zawng a che ve hman lo a ni satliah lo, a thaw hman tawk a ni. A ri khian a ri chawrh chawrh tawh a. Kan inkhawih mualpho tawh tho tho tiin anni pahnih lahin tawpsan mai an tum aw zawng lo. Rihuma a tluk tawh hnu pawh chuan la khawih zui chawrh chawrhin Rihuma na tuar a au vel nasa bawk nen kawtchhuah lam hawia rawn tlan ten an rawn thelh thei ta hram a. I cho chhuah liau liau a nih kha, ti rawh ka lang, tiin Saihlira chuan Mukthanga la ding khawhlan mai chu a nam kal ta thuai a. Pen li nga an pen hman tawk awm e. Aia upa zahna reng reng nei lo. Lal fapa te an nih vang hian an inluling mah mah chu a ni. Zilh hlak chu an ngai ang, tia ring leng lawnga tawng thawm a rawn chhuak ta. Mukthanga a vir zawk a, chu rawl rawn chhuahtu ngei chu han hnaih nghal ruakin, Kei hi Lal fapa ka ni ve lo. Kan thu bul bal hre hlek lova, khatia thiam loh min han chantir ngawt mai le. Lo kal rawh i ngam phawt chuan khulaiah khuan a dam zawk zawk kan kir ang tiin tlangval puitling tawh Awithanga chu a nawr kal ta dawt dawt mai. Kal rawh, min zilh i chak a ni lawm ni? Ka thiamna ah ka tlan ngai lo. Kal rawh, kal rawh, a hleh a inhleh ral i tih pawn ka ngam sak tiin a nam nawn leh ta. A mitmeng mawlh mai chu thih hlau lo mitmeng a ni. Ka au ve pung pung ngai lo. Kal rawh tia a han nam nawn leh takah zawng Saihlira chuan Kal rawh se, tumah khan lo dang suh u. Kha mihring khan dawta min rawn puhin vawi tam hel kan tum pawhin kut min thlak man a hmu nih kha. Lal fapa ka nihnaah min en suh u. Thu dik chu a lal tur a ni. A ni nula tawmpui tur mai maiin kan thu tha hle hle lai. Min bihthlak in tum a rawn tih luih tlat avanga khatianga habala awm a nih zawk kha. Tuman zui suh u tiin aw fiak tak a chhuah ta that that mai. Thlasik tum 14 em pawh la pum lo an ni nang a, an rua khau dunin a san zawng thu ah ni se. Tlangval pangai chen zet zawng an ni tawh nen, nam liam mai mai chi an ni tawh tlat bik lo. Lo kal rawh le, tiin Mukthanga chuan Awithanga chu hui a, kal a rual ta hmiah mai. Ka u te emaw, ka pa emaw veng thawng suh u. Tuman phuba an la lo ang. A dam zawk zawk kir leh ah tiin a kal ngauh ngau a. Awithanga a hawi hruk hruk a, I ngama zilh an ngai i ti ni lawm ni? Zuk zui ta che tiin Saihlira lah chuan a rawn nawr zui leh sawk bawk. Awithanga tlawm la lutuk chuan, Enge maw ka ngam lo ang le? Naupang te te tiin Mukthanga kal lai chu umin a hnung lam atang chuan zuan thluk tawp mai tum hian a bawh ta pawp mai. Mukthanga erawh a tukhum chuan mit a nei ta maw tih mai tura rang lutuka lo mu zui zatin amah rawn bawh thelhtu Awithanga ri thla tawk lum zui lam hawia tlan thla nghalin sang takah a zuang a, Awithanga lum thla ding fel chiah tum chu a rual ta alawm le. Awithanga a zawi hnawk a, a rum hawk bawk. Ka hnung lam atanga beih mi ka ni hleinem tih leh Awithanga chu thut chilh a khawih zui a rual ta mial mial mai. A kut thlak a nain timna reng a nei lo bawk a, Awithanga chu a zawi vek tawh. A dam dam kir leh a nih kha aw tia hawi kualin an piah deuh a, lung lu ai mah lian tur awm chu a phawng hlawk a, Awithanga lum den sawk tum chuan a pan leh ta mai. Val upa leh tlangval te tlan thlain zuk dawm lo senglang zawng lu ruh keh vek chuan a deng ngei ang. A lung chawi lai an laksak takah zawng tha taka ding leh maiin Saihlira lam hawi chuan a han then sak a. Chutih lai tak chuan a bek a ri ta sawk mai. Hawisawn hlek lo seng zawng a tukhumah tak a ni ngei ang. Ka nau thah i tum man a nih kha, tia thing tuai la humtu Awithanga u Awisanga lam hawi chuan Saihlir a dawk zawk a, an thlang awi tlan deuhah chuan a su thla ta. Ka unau pai vua maw? Tia a rem lai laia a khawih mial mial lai chuan tlangval ten an rawn dawm bet ta thuai a. Valupain Mukpawnga hi a tha hauh lo a nia, a rawn ti ta chu Saihlir a tal phat a. Chak zet hian Mukthanga tlukna lam hawi chuan a tlan chho ta thuai a. Muka! Muka tia sawi nghal nawk nawkin a lu atanga thi chhuak chu a han hup sak ve bawk a, thi chhuak erawh a tawp mai hauh lo. Nakinah zawng fiah lo ruai hian a rawn meng a, Ka thi nang e tia a lu chu han thing sak sakin, Tunge min vawtu kha tih pahin a rawn thu chhuak leh thei tlat. Ka that khawp ang Tia din chhuah a han tum erawh a tlin ta lo. A zawi hnawk a, val upa in lo chelh vat lo seng zung a thal leh chiang khawp ang. Bawlpu tia au thatin khaw lam hawiin chak thei ang berin an inzawn lut ta nul nul a. Pasaltha Kapkima fapa te rawn thleng chiah nen an intawk ta chu an nau thisen nena inchiah piah nuai Engmah hre lova lo zawi reng an han hmu ta chu le. Pasal tha thlah zia a rawn chhuak ta. Chak tak mai a tlan tlangin, Tunge ka nau khawih tiin kap hlira a rawn au chhuak ta leng leng mai. Tunge sawi rawh u. Tunge ka that dawn khawp tiin a melh kual ta den den mai. Sawi ta che u, mipa in awm lo em ni? Nge in vai khan in beih rawn? Min rawn beih rawn ve teh u. Pasal tha sai thlir a tupa ka ni ngai e. Thih hlau lo fa tiin a cho kual ta lawm le. A naute pathumin an rawn thlawp nghal zat bawk. Tumah tawng ngam reng reng an awm tawh lo. An mitah phei chuan an en ngam lo hrim hrim. Ka naute thlavang ka hauh ngai lo. Mukte pawh ka chhan ngai hek lo. Kan zara muang leia awm ve mai maiin nihzia in hria em? Lo ngai tak rawh u. Ka nau kut thlaktu chu tu pawh ni rawh se ka en liam lo ang. In ngam ngam ka ngam. In cho cho ka cho. Tia a han au leh kuk kuk hnu chuan Valupa ngaih tha lo rawn tlan kir leh chuan a rawn hmet dai thei ta hram a. Hliam tuar te thut hliah tlat lo seng zawng kap hlira chuan a nawp zui ngei ang. Bawlpu pawh pasal tha kap kima inah a buai zak zak kher mai. Mukthanga bek lah chu a kak thui phian nen chilh ngei a ngai a ni tiin chet a la sawk sawk a. Saihlira lah Mukthanga an mutna kiangah chuan ding ranin a inhum khawng lah bawk a mar han dek vang vang tu pasal tha Kapkima chuan a tha e. Ngaihtuahawm a ni lo ang. Mipa te chuan hetiang hi kan tawk ve zauh zauh tur lah ni tiin Damthlup hian aw a rawn chhuah nang a. A mitmeng thim raih danah pawisak a nei tlem hle ang tih chu a chiang hle thung. Lal leh khawnbawl te rawn kai zui nghal varin Lalpa in enge thil awmzia taia tia Saihlira han zawt chu mipa te thu leh hla a ni e. A rawn harh chhuah hunah phuba chu kan la ang. A bul ber chu dawt a inpuhna a ni. Ka pa, lo inrawlh lo ang che. Lal fapa ka nihna ka dah tha e tiin thu ka aupui tawh. Mu ka harh chhuah hun hunah a vawtu nen khan mipa takin kan inbei ang. Kei chuan a hnung lam atang ni lo, a hma lam atangin a nia a lu ka lak dawn ni. Chu bak chu a tawng tawh lo hrim hrim. Mukthanga hliam an chilh fel zo a, an han nghah det hnu chuan a rawn meng ta siar siar e. Muka i harh tiraw? Tia hnai taka bihtu Saihlira chu melhin, Ka muhil lo ve, a han ti chhak a. A tha e, tia tho tharin Saihlira'n pasal tha kap kim a chem a chuh a, pawn lam pan a tum ta mai. Lo mu rawh, mi dawih zep lu kha ka zuk la ange. I dam phah sawt mai ang, tia aw a chhuah mek lai chuan kawngka lam atang chuan Awithanga pa te ho an rawn lut ta zal zal a. Lal fapa tia zah ngaihna dila an rawn kun takah zawng Saihlira an melh rawn thup tawh. A nih, U Awisanga khan chem tum nena min beih a ngam em? Ka pa chu veng thawng suh u. Ka thianpa thisen a luang tlat a ti ta khauh mai. Awisanga chu pilh nen nuan chung leh hmai vung deuh chur chunga rawn lutin, Ka ngam lo che Lal fapa, ka cho lo che a rawn ti ta thlawt ta. Mukthanga chuan thut chhuah pah hian, Keimah min ngam ang, nang chu Lal fapa i ni a, an cho ngam lo ang che. Naktuk khawvarah kan inbei ang a la rawn ti ta fo chu. Pasal tha Kapkima chuan, A tawk e, Awithanga pa zuk hawng tawh u. Thu bul bal hre lovin naupang zawk an nih avangin thiam loh chantir ngawt tur an ni ngai lo a nia. Kha Pu Hlailiana khan engkim a hria a nia, thu bul bal chu tiin Ngawi renga lo thu ve an khawpa Pu Hlailiana chu a han melh zauh a. Lalpa ber chuan, Pu Hlailian, thu bul bal chu han sawi ta che maw? a han ti chu. Pu Hlailiana chuan a aw han thianin a tir te atang chuan a sawi fai ta leng a. A hmeichhia erawh min hrethiam la Lalpa ka sawi rih lo mai ang a han ti chu Lal chuan lo buk khum nghutin a tha e. Mipa te hi chuan tiang hi tawng ve rap rap tur kan ni reng a ni. Thu leh awm tawh suh se tia inher vutin in lam a pan ta nul nul a. Saihlira pawh muka bulah thu in vai bel zam map lo hian an pak dun ta talh talh a. Ni a liam a, Mukthanga pawh thang lai tih takah a hliam te chu a dam chakin la tuam ve luk bawk mah se inah a tawm leh hlei thei tawh lo. Nitin maia Saihlira nen inzui chhuak leh zak zak tawhin Awithanga te thlah lam nen an intaw piang lah hian Phuba leh Saihlum a nget ngai lo. An inring lo lai ka la bei ve ang mawle tih hi a thunawn atan an hmang a ni hrim a. Awithanga te unau beng a thleng leh ngei ngei bawk nen an awm a ti nuam lo thin teh e. An luhlul leh thinchhiat zia hrechiangtute an ni bawk nen. Mi chungnung chhungkua an ni bawk si, nuam lo an ti thin teh e. Nikhat chu an khawpa zin hawngin kan ram chhungah tumpang kiu thawm ka hria e a tih chu pasal tha Kapkima hnen a rawn thleng mauh mai. Chu thu kher kher chuan pasal tha Kapkima a kai tho lo thei lo. Thanga chhuahna tura a sahma bak awm chhun a ni tlat. Chik zet maia Pu Huma chu zawt velin tukthuan bar turin an inbuatsaih zui ta thuai a. Tukthuan bara an bial laih lai chuan Pasal Tha Kapkima chuan Fate u tia melh kualin Pu Huma kam liam a han sawi ta chu. Kapkhuma te ho an phu nghal zak bawk. Kan thian ho a riah luh tum kan ni deuh nang a, chutianga salian a rawn luh si chuan kan tum her bawi ila ni mai lawm han ti nghal varin Mukthanga chuan, Pa, kan kal ve ang. Ngaihtuahawm kan ni bik hauh lo ang. Buk nghakah tal pawh nizanah ka mumangah ka hmu vek tawh. Kan kal tel ve chuan i kap dawn tih hi a han ti chu an vai nuih ta vek a. Umm, Taian a lo hmu lawk vek tawh nih chu tia nui hawk hawk hlawmin Saihlira hrilh hlan a nghak hlel nen rang tak hian Mukthanga chuan Ka puar tih leh tlan chhuah a rual nghal der a. Mukthanga chhuah hnu chuan Kapkhuma chuan, Ka pa, Taia te zawng an la nau mah mah loh maw le? tia a han riat nawi deuh chu Pasaltha Kapkima chuan, Nau lah lo ve, an tan a tha em em zawk lo ti hmakin in chet chhuahpui tum lawk te chu zuk thawt thuai thuai ula. Thulhpui tawp ai chuan an peih ve nih ngai leh kan che chhuak tlang zawk dawn nia. Kan lalpa ka han bia nge. Silai fung hnih tal kan chhuahpui loh zawngin a han ti chu Kapkhuma te unau za chu an che chhuak nghal dial a, an phur pawh a sang a ni. A pa hoa an che chhuak a nih chuan hlawhtlin loh reng an inring lo. Feh reh san hun vel a nih meuh chuan pasal tha Kapkima inah tumpang chal bei a liam tum te an kim thap tawh a. Val upa vai enga pawh a in ak puar lian ngang mai. Khaih aw tia pa ber a han din chhuah takah zawng. Phur tak mai a ding nghal suauin a kut hmui pahnih sa la keuh ve si lo te hian hma kan han hruai ange tia mukthang a ri lang lang chu nuihpui hak hakin chak thei ang berin an liam zui ta vawk vawk a. Pu Human tumpang chal kiu thawm a hriatna fah mual an tih mai lam hawi a liam par parin ni insuk a chen vel awm e. An tum ram ngawpui pawh lut fel tawhin ngawpui tak tak an han lut ta chu Mukthanga te pahnih mawlh mai chuan nuam an va ti famkim tak em. Kuk raih raih chunga tlan kual velin a chang leh an inbuan let vei tawp tawp thin bawk. Taia lo kal rawh u, buk kan sual a la ngai a nia, tia a pa in a koh lang lang takah zawng. Aw le, tia phur tak mai a, a pa te lam hawi a tlan nghalin kar loah lui kam nuam tak mai hi an pawh hlawl a. Tlangval ho ten rang taka chet la sawk sawkin Mukthanga te thian dun zawng an phut hauh lo. Mahse, pasal tha hrual len an nih zia lo langin rang leh zei tak mai hian hrui hmangin an chak lak khawm sa chu an rawn phuar ta zung zung a. Tlangval puitling zawk ten an melh ha ha lo thei lo. Thingfawm an han tan te chu kan va tangkai tak em tia nui vak vak chunga thing te chu fawm khawm zung zungin an chheh vum hnak hnu chuan pa kan vak harh mai mai dawn tih leh an fei nena thawh chhuah an han rawl ve zat a. Eirel vel lam zawng an kutah an dah lo hrim hrim nen nuam ti taka hawi valh valhin sahnu chu le a va han tam ngai ve tia phun dun bal bal rengin ruam thuk lai deuh an lut thla ta chu Mukthanga chuan Saihlira kal lai chu a pawt ding ta chat mai. Saihlira'n Mukthanga kawhna lam an en nak chuan a fei a hum nghet sauh sauh a. Chutah thawm dim lutuk tak mai a tawlh zal zalin an rah tur nen lam an va uluk tak em. Sakhi tuai a mei tawi te hem vat vat chunga muang changa ei tur zawnga a kal kual vel chu hnaih hriau hriauin khawh thluk ngei zawng an tum ruh ngang mai. Mau tluk hnih awm vel bak sakhi nen an inkarah awm tawh lo. Inring phen phawna ding chhuakin thawpui an han la halh a, thawk leh khatah an fei hum lai chu an tha tawpin an khawh chhuak ta. Mukthanga fei khawh zo tlan nghal phat chu Saihlira pawn rang tak maia um ve nghal zatin an sakhi khawh an sakhi khawh a tluk rual chiah chuan. Mukthanga'n a nghawng bawrah tak a va kuah hman tlat. Saihlir a rawn bawh ve pawp erawh ek tuarin a ding mar leh rang nasa. A pum chu dawmin a pet na lutuk tih leh Sakhinak bawrah chuan han tum ve nghal zawt chu an rual a. An tha an thlah meuh chuan Sakhi chu a zal fel hneh khawp mai. An fei ve ve phawi a nui var varin a mawng bawrah ve ve khawh fuhin thihpui chi ni hauh lo. Mukthanga kuah tlatna khan a thaw ti chhamin a thih phah zawk a ni ber e. Buk lam hawia Sakhi tuai nena an kir leh thawm zet zawng an thawm an nat lo thei lo. Sazuk ki zar ropui tawp an keuh ta maw tih mai tur hian a tlan a tlan hli rin Sakhi chu an zawn tak lawp lawp a. An khawvel chu nuam an va ti mai mai tak em? Buk lama mite pawh an thawm an nat lutuk chuan a ti ral khel lek lek zawk a ni. A va hahthlak thin e aw an lo tih vang vang lai chuan Mukthanga te pahnih sakhi tuai zawn chunga an inlan meuh chuan an thaw huai hlawm a. Savawmin a um ta maw tih mai tur thawm an chhuah miau a ni. Kapkhuma te ho pawh an dem awm lo. Sakhi tuai keuh data an han hawi sang dun vel erawh an nuihpui ta hawk hawk a. Fur tak maia sakhi chu puah nghalin fakna an han dawng sap sap tel a, nuam an va ti tak em. Tumbu nen mai maia zanriah bar tura inngai an nih laia sakhi chek leh a sa nen chaw an han bar tur chu chaw bar pawh a kal tha duh teh ang chu. Pasal tha kap kima meuh pawh a keh hai reng a ni. Ka fapa ten sa min barh thei ta tiin lungawi tak maiin vaibel a pak vei talh talh a. Meipui an chhe en hluah mai aia a tuk lama an chet lak dan tur sawi ho laih laihin Pasal tha kap kima chuan Taia, nangnin buk lo nghak ula, in vak chhuak a nih pawhin hla tak kal lo ul ang aw, tia aw chhuah dap dapin kar loah mut an tin tuah zui ta thuai a. Zanlai ar khuan hun a pel tawh ang. Mukthanga meng hlawl chu rang zet hian a han thu chhuak zawk a. A han hawi kual vel chuan pasal tha Kapkima silai nena a lo ding vang tawh chu va hmu ta. A thawm hriatna lama rang taka a han hawi leh chu buk chhung atang chuan chiang tak hian a va hmu thei tlat. An meipui chheh ngei mai chu mihring ruang am ang chiah ni si. Mahse, a lian a ni. A lian lutuk mah mah. Chu ngei mai chuan lo thut chilh runin meiling te chu a kut lawng ho mai a banin a lo ei hmuar hmuar mai chu niin Mukthanga chuan mak a ti teh e. Saihlira chu han tlawh sawkin Saihlira rawn meng hlawlin Mukthanga ding reng tawh rawn hmuh chu rang tak hian a thu chhuak ve vat a. Bengchheng suh, en teh saw tia phun sa sa in buk tual lam a han kawh hmuh ta chu Saihlira chuan Ehe! Phung a ni chiang lutuk tih leh a fei ban a rual zui zat a. Pasal tha Kapkima chuan a kut a rawn khap vatin mu tur chuan a han zai zir tak ngial nang a. A fapa te pahnih chuan an hawi tlat lo. Barakhai ang tia inhrilh ru sa sa in an veh tan ta tlat. A tir atanga lo harh daih tawh. Hmuaka leh chhiara lah an khur nasa tawh mai. An hlauh zawng tak a ni tlat a ni. Mukthanga te pahnih chhuak zal zal lam hawi chuan thawk leh khatah an mi veh lai chu a ri suau a, a zuang vak ni mai hian a lang. Ngawpil ril lam hawi a au thla ruah ruahin a thawm a zuih ral ta daih a. Mukthanga leh Saihlira an ding tawp a, inmelh he hawiin Saihlira chuan Mukthang a ti vak che in ka hria. I hmel hriat sa em ni a han ti ta chu Mukthanga a nui chhuak hawk hawk a. Khatiang tia tia hmel hriat ka nei ngawt ngawt lo. Zung ang tia kal zui nalhin an va zung tak tur tur a. Hlauhna tih hian an nunah awmzia a nei hlawl lo niin a lang. Meipui te han chhep tha leh te tein mu leh daih ang tih pah a puan an kaih pharh leh meuh chuan pasal tha Kapkima pawh lawmin a nui ta var var e. Kawl a eng det det tawh. Pasaltha Kapkima te ho chu chhuak mai thei tur hian an inpeih at tawh a. Mi pali ve ve inthen hawkin Kapkhuma hoin hmar lam mual an tuam dawn a ni. Chhim lam hawia Pasaltha Kapkima te pawh chhuak nal nal tawhin Mukthanga chuan, Hawh, Saia, an rei awm ropui si, mu leh daih ang tiin buk lam an pan leh hmak a. Rei lo teah Mukthanga chu a muhil zui leh nghal hmak bawk a. Sai hlir a mut chhuak ve lo erawh a fei nena tei chhuak nalh nalhin ni chhuah fe hnuah berh fe hian a rawn kir leh hnak hnak a, a hawi bui deuh chu bawk nen Mukthanga chuan nui sawng a lo melhin insum tak hian engati nge a han ti chhuak hram a, Khawibu ka tawn dar alawm le. A bawmin min bawm huk mai. Rual u zawk te tih dan takah a zang te zawk hlauin kan tlan chhe tak tak a nih kha. Ka la lum chiam zui tiin a la si deuh hlarh hlarh bawk a. Mukthanga chuan nuih hawk hawkin a zu a thlum em a han ti leh kher erawh. Sai hlira a tum kawh tha teh e. Meichher siam sawk sawkin tirawh a zu emaw a no emaw a awm hrim hrim. I va la ang a lak dan ka hria tiin Mukthang an rawtna a nei ta mauh mai. Saihlira chuan a hreh tawh ngang mai. I ngam tawh meuh nange Mukthang an a han ti erawh a inperh tho rang teh e. Ngam e awki sang fe mai a tiin a inhum sek nasa teh e. A lak dan i thiam em ni? tia Saihlira han zawh chuan thiam vak a ngai a mi? Patling ho la lai ka hmu tawh. Meiin an hliau vak vak a, khuai kha an thi a, a then an tlan chhia a, an va la mai mawle tiin Mukthanga a inring tawk bawk a, meichher lian tawk tak pahnih siamin an thawk chhuak ve ta hmiah mai. Rin ai takin Saihlira chuan a lo pal thui hman chu niin nakin deuhah zawng Saw, saw lai saw nih saw tiin thing kawrawng chu a han kawk a. Engtin nge thing kawrawnga mite i sut darh theih? tia Mukthanga a han zawt chu nui sawn sawn chung hian lak ka tum a ti ta nge nge a. I va chhah tak tia meichher te chu han ti pawr zualin khawi nge tia hnaih phei pawp pawpin an meichher an lek a, an puan hlap paia intuam ve ṭam an ni nang a. Sai hlir a lo tawn kawlh tawh an ni nen an rawn bawr rang teh e. Mi luhlul pahnih lah dawih zawk leh tlanchhe zawk nih tum suh. Na tih luat avanga ṭe leh ṭhat leh er zak zak chunga Mukthanga zawk chuan pawh rawkin a thlar lian fe mai chu a han phawk hlawk a. A ipte ah khungin khuaiin an zuk nuai nuai karah a ring tak a. A na lo, a na lo tia au vak vak chunga han phawng leh hlawkin tlan ang tih leh Saihlira chu nam kiangin meichher lek chung zela tlan an han rual tak tak chu khawi dang rual pawn um ve bawk mah se an um rei lo hlo e. An puan leh sam kar vela awm te an han thing thla nawk nawk a, a va na reuh ve tiin an si dun nasa teh e. Lui te lo awmah chuan silang a zia mai ang. A sa huai huai tia Mukthangan insil a han rawt erawh. Saihlira chuan sil chi loh kei pawh ka sil a, Ka vun phah vek tiin buk lam an pan ta zawk a. Saihlira chuan Mukthanga chu a en thin, a vung ve tlat lo. Muka, khuai zuk i haw ve lo vem ni? I vung ve miah lo a han tih chu. Haw ve nang. A na chu ka ti ve tho. Ka vung ve ngai lo a ti sam et chu nerpui leh nang nangin. Rul chuk i haw dawn a nih chu. Khuai zuk haw lo chuan rul chu kan hua an ti. Chutiangin khuai zuk hua chuan rul chuk an haw lo an ti bawk. Mahse inchuk chhin tir kher lo ang a han ti tlang parh chu nui dun hak hakin an buk an pawh ta hlawl a. Pasal tha Kapkima te ho an lo kir tawh lo ni. Khawiah chuan kal ni maw an lo tih tawh lai a, Mukthanga te lawr hlawl chu an thawkpui huai hlawm a. Rei a ni lo. Eh, Saia engati nge tiin an hnaih rang nasa. Khuai no kan la mawle tia nui sangin. Mukthanga'n khuaino a ah laia han entir chu an ri hak mai. An thut rem hnu chuan an khuaino lak dan an zawt ta lo mawle. Pasal tha meuh pawh a chek tlak tlak mai. At pawh in va ah zo zai tak em aw. Khalah Saia i thau thut mai alawm. I thianpa lah a him pial si tiin a nui zui ta hawk hawk a. An zavai tan pawh ei tham zet tur a lo ni reng bawk. Chhum nghal ang tia phe zui vat vatin Kap Khuma te an rawn lan hnu chuan rin lo a ui buk sa tiin khuai no thar lam tak nen tukṭhuan tlai deng dawngah an han bar ta erawh chaw bar a kal tha teh e. Khati zawng kha bung hnihna chu a ni leh ta phawt e. Khati.